tin Israel a thla te chuan lalpa mit mu in thil sual an lo ti ta a lalpa an pathian chu an thei hila Baal ho le Asari te rong an bol ta a chu ti chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan a ur ta a hetiang thu hi Bible a hian voi engza nge kan hmu le samziak tu chuan ithin urna a ti boralin kan oma ithin rimna a ti mang anin kan om boxi a ati voi engza nge kan nona hian ti mang ana kan om to natna thina beidonna harsat na manga ti mang an latok lo kan omem ma se heta hian pathian thu hi atop mai lo hi kan wawan nei em tin Israel thla te chuan lalpa an au vele lalpan Israel thla te chu chandam tu asiam saka chumi chuan a chandam ta a ti hian azui nge thina ni tu po lalpa minglam apiang te chu chandamin an omang ti ani si a